Krista tehkhin thute bung 21na then lina. Kristan a lemziak chu puithiam te, roreltu te, lehkha ziaktu te, Farisaite thlir turin puanzar chu a han kai hlim a, Khai le, en teh u le, nangni khawvel thila hausa a, Pathian lama hausa si lo teh u, in hma a tarlan hi chik takin han ngaihtuah vang vang teh u le, mihring tena an ngaihsan hi Pathian mithmuhah chuan tenawm mai a ni asin, a ti a. Chutah mi inkhawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan eng nge sawt ang? Mi in a nun aiah eng nge a pek thei ang? tiin a zawt ta a ni. Mi hausa leh Lazara tehkhin thu Kristan a sawi lai hian Juda hnama mi tam tak mi hausa chungchang a sawi anga dinhmun duhawm lo taka ding Lalpa sumte an duh ang anga inleng vel nana hmang sual bukin i awm a, i tling ta lo tih thu dawng turte an awm hlawm a. Mi hausa chu tisa leh thlarau lam malsawmna tinreng dawngtu a ni a, mahse malsawmna a dawnte hman dan turah Pathian a thurualpui duh si lo. Chu chu Juda hnam awm dan pawh a ni. Judate chu Lalpan thutak kawltu-ah leh a khawngaihna enkawltu-ah a ruat a. Thlarau lam leh tisa lama a voh bik te an ni a, malsawmna an dawn te chu midangte hnena pe chhawng tura a koh te an ni. An zinga rethei te, an mikhual te, an unau te zinga an khawsak dan chhe zual zel te an en dan tur leh an ngaihven dan tur te zirtir vek an ni a. Anmahni ni hlawhna tur chauh zawng lova mi chanhai te chhawmdawl zawk tur an ni tih hre reng tura zirtirna pek an ni. Hmangaihna leh zahngaihna nena thil tih nena inhen tawka malsawmna pek zel tiam an ni bawk. Nimahsela, mi hausa ang maiin tisa leh thlarau lama mihringten tuarna an neih chhawk tura an mamawhte pek tumna reng an nei lo. Pathian vohbikte leh thlante nia inngaiin chapona in an khat a, Pathian chibai an buk lo va, a rawng an bawl hek lo. Abrahama fate an ni tihah an innghat zo vek a, Abrahama thlahte an nih an chhuang hle. Hun khirh tak a lo thlen a, Pathian hnena ta an kal bo pawhin Abrahama chu Pathian ang hrim a ngaiin innghah nan an hmang zawk a. Judate rilru thim kah ensak Kristan a duh em avangin an hnenah heti hian a ti, Abrahama fate in nih chuan Abrahama thil in ti ang chu, nimahsela tunah mi thah in tum si, Pathian hnena thutak ka hriat hrilhtu che u ka ni asin, Abrahama zawngin heti hian a ti lo ve, tiin. Thlahtu bul chhui letna hi hlutna neiah Kristan a ngai ve lo. Pian leh murna aiin thlarau lama inlaichinna a dah pawimawh zawk. Juda-ten Abrahama thlahte an ni an inti a, mahse Abrahama thiltih angte an tih si loh avangin A fa dik tak te an nih loh zia an lantir a ni. Thlarau lama Abrahama nena inrem thlap a awm. Pathian thu sawizawmtute chauh Abrahama thlah dik tak te an ni. Kutdawh kha miten an hmuhsit te entirtu a ni a. Mahse, Abrahama'n a thian tha bera a neih angin Kristan a tarlang thung. Mi hausa kha erawh chu nuam taka khawsak theihna thilte hual velin a awm a, mahse a mawl riauna chu Pathian awmna tura Abrahama a dah tlat kha a ni. Hamthatna a neih zo zai te kha ngaihhlutna neiin a thinlung leh rilru te chu Pathian thlarau cheitir sela chuan dinhmun danglam daih a nei ngei ang. Mi hausain a entir Juda hnam pawh chutiang bawk chu a ni. Pathianin a kohna chhangin zui sela zawng an awm zel dan kha nasa takin a danglam ngei ngei ang. Thlarau lam thil hriat thiamna nei an nihzia an lantir ang a, khawvel pum tih eng leh malsawm turin thil pek an dawn te chu Pathianin a tihpunsak zel bawk ang. Amah erawh chu Lalpa remruatna atanga an kal pen nasat em avangin an nun dan phung reng reng chu a herh chuat mai a nih kha. Felna leh thutak enkawltu a Pathianin a ruatna a thil pek an dawn te hmanna ah an tling ta lo va, an thil ruahman ve ah chatuan daih tur thil te an hmaih hlauh a, an rinawm lohna rah chu Juda hnam pumpui chhiatna kha a ni.